Vawiinah hian hei Mizo Language Development Board Chairman Office-a hun remchang tak MWA in kan nei hi MWA aiawhin lawmthu kan sawi phawt a ni. Kan Language Board Chairman hi MWA kan President a ni bawk a, chuvang chuan kan intineitu em em ringawt mai a helai hi chu. Chuvang chuan kan inthlahrung lem lo a ni. Program kha kan nei vek turah kan ngai a, nei lo kan lo awm palh mial em ka hre lo va. Ih report kan ngaithla nghal mai ang a, report hi MWA Secretary Pu H Ngurthansanga hnen atangin kan ngaithla ang a, chumi dawtah chuan lehkhabu lehlin tha ber thlangtu committee Secretary Nula Gladys Lalhruaitluang hnen atangin kan ngai thla leh dawn nia, tunah MWA Secretary Pu H Ngurthansanga report pe turin lo sawm ang. Kum khatah vawi hnih vawi thum program te kan hmang a, keimahni lamah chuan a ngai leh ngai kan ni zel mai a, amaherawh chu kan program hmanpui te mi hrang hrangin nih ve thin avangin kan hruaitute hi min hmelhriatpui vek lovin kan ring a, chu chu kan han inhmelhriat tir ve leng a thil dang kan tih hmain hei nakum kum leh sanghnih sawmhnih pasarih hian Golden Jubilee kan lawm dawn a, chumi atan chuan kan inruahman tan tawh a, Golden Jubilee anih chuan kum sawmnga a nih chu maw kum sawmli pasarih li riat kan hmang chho va, hemi chhunga MWA chet velna hi report dawn ta ila vawiinah hian sawi tur tam tak kan nei ve tawh tihna a nih chu vawiinah hian Zangkhai deuh a ti turin program hi report hi ka hain buatsaih a ni. A hmasa berin kan chairman Pu R Lallianzuala a ni hi kan ngaithla tawh a. President. A president aw. Helai em Language Development Board ah hian chairman a nia chu chu Writer Association ah president a nia keini hi kan tel kawp ve ve vang hian kan lam pawlh nawk nawk a ni min hrethiam teh u. Vice President Pu Rozama Chawngthu vawiina kan chairman hi a ni a. Secretary ka inkan thin a, ka intheihngilh leh thin a, kan insawi hmasa ve tawh ang e, H Ngurthansanga Secretary ka ni a. Pu Rozama kha Mission Vengthlang, Pu Arlalianzuala kha Chanmari kei hi Mission Vengthlang bawk. Chuan Pu Silai Zawna Ramhlun North kha te kha. Treasurer Pu Ti Lalnunsiama Pu Pate kha a nia a buai ah tang a nia nge. Finance Secretary Pu PC Lalrinpuia heta hi ani pawh Mission Vengthlang Ka list ang hian ka inko lo ang a chhan chu kal lo remchang hriat sa kan nei a. Pu Sage Thangkhuma dam lo a, Professor Rualkhuma Kawlni hi a rawn lang remchang lo a ni mai thei. Pu Lalhmachhuana Zofa Electric Veng khawnge kha ka hmuh kha mawle. E aw. Pu Keiremruat Fela hi ka la hmu lo bawk a. Pu Lalhruaitluanga Ralte kha tak khan mi sawn veng ang. Pu Lalthantluanga Chawngthu pawh hi nupui a nei ta a ni. A rawn lang lo tlat. Nula Gladys Lalhruaitluangi Aizawl veng lai. Doctor ZT Vanlalngheta Zonuam aw kha tah khan a awm a. Doctor Lalchhuanawma hi a dam lo va, Pu Lalsangzuala mi sawn veng. E khat la tawh lo. Ka tih palh. Pu F Lalrochana remchang lova Doctor Laltleipuia remchang lo bawk a tih zawng kha committee te kan ni a. Adviser hi pali kan nei a, Pu A Lalrawna vawiinah hian chhungkaw thil a rawn remchang lova, Pu B Lalthangliana chhinga veng umm a ding thei ang chu maw. Professor JV Hluna Mission Veng. Pu Lalthangmawia Zemabawk North ka ziak hi ka lo lam theih ngel a ni. Tih zawng kha Executive Committee te kan ni a, ka sawi tak ang khan report dang ti awm tam tak kan nei ve tawm erawh chu vawiinah hian kan han insum ang a, kan item neih tur pahnih kaihhnawih te chauh hi. Sanghnih Mizo tawnga lehlin lehkhabu tha ber lawmman hi sanghnih pakhat atanga kan pek tawh kha a ni a, mi 24 zetin an dawng tawh a, hei vawiina kan hlan tur pawh Pu Lalrinzuala Pachuau khawngain lo ding sela a nih hi, a nupui nen khan le. Ramhlun South an nia. A lehkhabu vawiina lawmman a lakpui hi Pahausa Parethei tih a ni a, a lehlin hi chumi lawm lawmman chu kan hlan dawn a. Ani hian 2019 ah a lo dawng tawh a, khatih lai khan translation book kan tiam kha, kan la tiam kha. Chu chu Mizo tawngin kan han dah a, Mizo tawnga lehkhabu lehlin tha ber lawmman tiin tun hnuah kan dah ta a. Khami tum khan Allah a Allah aia Isua tih kha a ni tawng a lawmman lakna kha. Tichuan kan member zingah hian vawi thum la tawh Pu Lalzar Zova a awm a, Pu Rinzuala hian vawi hnih a rawn la a, lungthu rawn kim ve dawn nge dawn lo kan thlir ang chu. Chuan Chaw Pasena Proficiency Prize dawngtute hi Anjana Marapungia ka ka lam dik em? Azu aw le lo ding rawh le. Ani hi a pa chu va bei pha Azu a nia Siaham Meisavai East Mount Carmel High School Aizawl ah le ka lawm awm e. E a mah tawi awm tute khan ding teh u. E kan va lawm ve. Le lawm awm e. Chuan pahnih an awm a, vawi tun tumah hian Chaw Pasena Proficiency Prize dawngtute Melody Lalruatsangi tunge tawi awm tu le te a pa hi Lalruat Fela Ramhlun South an ni a, Centenary School Dawrpui Kohhran Dawrpui Church te an nih kan lawm e. Chuan Lalmama Proficiency Prize hi Vanmalsawmsangi a pa hi Lai Thanpuia a dik em? Aw. Sawl eng khua an nia, Mara chu school hi Government Mizo Higher Secondary School Science student a ni. Aw. Tawi awm tute khan ding em kha? Ding lo. A ding lo. Awle awle. Le kan lawm e. Chuan khami bakah khan hmachhawp kumina kan neih hmachhawp pahnih khat lek kan ka tarlang leh ange. Proficiency Prize dang hi R Buchhawna leh J Malsawma te an la awm a. R Buchhawna chu Graduate BA, Bachelor Degree, te an ni a. J Malsawma chu MA chuta ti tha ber te chu kan la hlan leh dawn a. Hei hi result chhuah hun remchang takin a kan la hlan leh tur. July ni 23 hi MWF Foundation Day a ni a. Chutah chuan JF Laldailova ih kum zatlin lawmna atan leh tunah hian ih ziak mita chanchin bu thumna thleng kan chhuah tawh a, bulina kan in kan ziak mek a, ziak mite chanchin bulina chhuak dawn a nih chu. Chumi tlang zarhna hun atan chuan kan hmang dawn a ni. JF Laldailova kum zatlin lawmna leh ziak mite chanchin bu ngan bulina. Tlang zarh hun atan kan hmang dawn kan inruahman chho mek a. Chuan lehkhabu pho runpui kan tih LPR tia a lam tuai kan han sawi thin a kha hei hlawhtling takin vawi kan nei tawh a. Nei leh ngei kan tum a kan inruahman a LPR 5 lehkhabu pho runpui thawh ngana hei hi a hun tur kan la bi tuk lo va. A hma lo la a sul lo se tur te kan inruat fel tawh a. Hei hi tih hlawhtlin leh ngei kan tum kumin chhungin. Chumi bakah chuan nichina ka sawi tak ang khan Golden Jubilee hi na kum kum leh mah ni sela tun atanga engrawk a ngaiin kan hria a, chumi atan chuan a hma lo la tura ruahmanna te lo siam tur kan inruat fel tawh a ni. Tikhan kan kha kha ka report tawi chu a ni e, ka lawm e. Request Ngur Thansanga, MWA Secretary chungah kan lawm e. Report kan ngaihthlak chhunzawm leh nghal ang a, kan report ngaihthlak leh tur hi lehkhabu lehling tha ber thlangtu committee Secretary a ni a, nula Gladys Lalhruaitluangi sawm leh nghal ang. Pu Chairman ka lawm e. Kan sawi tan nghal mai ang a. Mizo Writers Association hian kum 2024 chhunga lehkhabu lehlin chhuak tha ber thlangtu committee a din a. Chu committee a ruat te chu an hming kan tar lang ang a, Chairman atan Pu Lalthantluanga Chungthu, Secretary atan keimah Nula Gladys Lalhruaitluangi bakah member atan hian mi pathum Pu F Vanlalrochana, Pu Lalsangzuala leh Pu K Lalnunzama te. kan ni a. Hun remchang hmasa berah committee din a nih atang khan kan inhmukhawm a, chutah chuan Mizo Writers Association in a lehkhabu lehlin en dik dan tur a tih teh fung te kan zir ho a, chuan lehkhabu kan lakkhawm te insemna hun kha hman a ni bawk a. Kum 2024 chhunga Mizo tawng lehkhabu lehlin lakkhawm theih te chu an vaiin lehkhabu panga an ni a, Chungte chu Hringnun Thawnthuril, Si Ramdinmawia lehlin, Pa Hausa Parethei, Rich Dad Poor Dad, Robert T. Kiyosaki leh Sharon Lechter ziak, Lalrinzuala Pachuau lehlin, Bungbel Thianghlim Lalpa Hmantlak, Becoming a Vessel of Honor in the Master's Service, Rebecca Brown ziak, Zothanmawia Khiangte lehlin The Five Points of Calvinism, David N. Steele, Curtis C. Thomas leh S. Lance Quinn te ziak F. Lalremsiama lehlin leh Pathian hmangaih la i duh danin awm ang che, Love God and Do As You Please, Maurice Vanden ziak Zohmingthanga Renthlei lehlin te lak khawm a ni a. Uluk takin heng lehkhabu te hi en dik a ni a. Chutah chuan a tha zual pathum thlan chhuah leh a ni a, an point hmuh dan te hi han tar lang tel ila kan hriat duh takin vawiin a lawmman dawng tur pa hausa pa rethei Lalrinzuala Pachuau lehlin hian point 112 a hmu a, The Five Points of Calvinism F Lalremsiama lehlin hian point 90 a hmu a, Hringnun Thawnthuril Si Ramdinmawia lehlin hian point 85 te an hmu a ni. Heng lehkhabu lehlin tha zual pathum te hi lehkhabu lehlin tha ber thlangtu committee chuan an chhawp chhuak a, chu chu Executive Committee chuan pawmpui An pawmpui hnuah kum 2024 chhunga lehkhabu lehlin tha ber atan pa hausa, pa rethei, Pu Lalrinzuala Pachuau lehlin hi thlan a lo ni ta a ni. He lehkhabu chhungah hian ih thu leh hla huang danga kan hmuh tam loh em em sum leh pai vawn dan te, a hman dan te, a peipun dan tha chungchang te chi hrang hrang a inziak a. Hei vang hianin a chhiartute Nun hi a tha zawngin a kaihruai niin kan hria a, chu bakah chuan a lehlin dan kalhmang te a tha hlein kan hriat avangin thlan a lo ni ta a ni. Khatih zawng kha ka report theih ni se ka lawm e. Le tunah chuan Proficiency Prize kan buatsaih a, kan siam a, a hming tumtute chanchin hi kha a copy kha kan nei farin ka hria a, khangah khan in lo chhiar chuan in hre mai ang a, engpawh ni se langin kan President, MWA President Pu Arla Lianzuala'n min han sawisak leh sela thawm e, chanchin sawi turin Pu Arla Lianzuala, MWA President lo sawm leh ang u le. Pu Chairman leh vawiina lawmman dawngtute, rawn tawiawmtute leh lo pungkhawm thian duh tak te u, hei kum 2008 atang khan Mizo Writers Association hian Mizo subject-a ti tha te, mark hmu sang ber ber te chawimawina lawmman hi kan sem tan a. Hemi sem a nih dawn khan Mizo te zinga zirna lama bul tantute leh mi fakawm, mi chhuanawm, theihnghilh phal rual loh tur te hi a thlang chhuak a. Chung zingah chuan Matric kan tih mai thin HSLC a mark hmu sang ber emaw, hmu sang ber te emaw hnena kan lawmman hlan tur hmingah hian Chaw Pasena Prize ti ila tiin a thlang a. Tin pawl 12, tun hma chuan pre-university course te an tia, intermediate an tih lai te pawh a awm a, tunah hi chuan class 12 an ni vek tawh mai a, high higher secondary school leaving certificate heta Mizo subject a mark hmu sang ber hming putu atan hian Lalmama prize ni se tiin a thlang bawk a ni. Tichuan MBSE hian Kar inzawn hian HSLC leh HSSLC result hi a ti chhuak ta zat zat a, chuvangin heti pahnih hi chu kan kaikawp thei deuh zel a ni. Kan tih tan kum 2008 ah kha chuan Pu Lalmama tupa Doctor Alal Thangliana khati lai Education Minister kha. kan khual lian a ni a. Vanapa Hall-ah school naupang pawh a khat tlat a pungkhawmin sem a ni a. Tin, BA result, BA Mizo Honours result te a chhuak hman bawk a. September ni kua 2008 ah khan Vanapa Hall-ah bul kan lo tan a ni. Chuta tang chuan kum tinin kan ti chho ta zel a, eh a nuam khawp mai. Kan zawng chhang a, chutih rualin la hre lo hi an lo la tam em em mai a. Kum tinin lawmman la tu an hrang deuh zel a, a bikin pawl sawm a ti tha ber leh pawl 12 a ti tha ber te hian hei Mizo Writers Association in Proficiency Prize kan hlan dawn che a, he Proficiency Prize hi a awm tih hriam kan tih hian hre nang an ti deuh zel kumin tiamin. Chuvangin a hei hi kan sawi tawh thin pawh hi a sawi dawn leh zel mai la a tha a ni e kan ti a ni. BA an exam mek a, an result a chhuah hunah BA Mizo Honours a ti tha ber hnenah Ar Buchhawna Proficiency Prize hlan a ni leh ang a, tin MA Mizo result a chhuah hunah Jemal Sawma Prize hlan a ni leh bawk ang. Chutianga Pu Chaw Pasena te, Pu Lalmama te, Pu Ar Buchhawna leh Pu Jemal Sawma te kher kan thlan chhan hi kan han sawi duh thin chu a ni. Pu Chaw Pasena chu 1993 a piang kha a ni a, Lungleng khuah khuan tlawng thlang lamah a nuin a thihsan hma a, a pa kha chawng nghilh lova tih a ni na a, Patiala tih vek a hriat a ni a. Tichuan Missionary Zosap Hluia enkawlna hnuaiah khan a lo sei lian a, enkawlna tih tak kha pawimawh lai chu a ni. Zosapte chawma awm chu a ni bik lo. A pa Pu Patiala kha Mizo pa hawp khawp thar thlo chhuak ve a ni a. Tichuan kar tawpah hian a fapa Zosapte hnena lehkha zir a awm tan khan buhfai hi tlawng kanin a han chhung ve zat zat a ni. Tichuan, a Pu Pasena kha a laiah hming chu chawng nghilh lova a ni a, a Patiala fapa kha nichinah khan a pa hmingah te kan sawi dawn dawn tak chu. Amara chu naupang lian lo tak, sen hlir hler kha a ni a, school naupang a nih lai atangin a putar thlengin, a thih thlengin, a thih hnu thlengin Chaw Pasena hi a ni ta reng mai a ni. Ani kha Mizote tana Pathian thil thlawn pek kan dawn hi a lo ni liau liau a. A pian kum te chu a upa lutuk lo va, ani aia a OB thiam hmasa zawk te, zirtirtu hmasa zawk te an awm nual a. Sikul sen a zirtirtu hmasa zawk te pawh an awm. Amaherawhchu Sikulpuiah khan pawl ruk chutih lai Mizorama zirna sang ber an pass chhuak a, High School kal tur chuan Mizoram pawn kal a ngai ta a, Silcharah pawl sarih a zuk zir a. A bak kha chu a zir chhunzawm thei ta lo. Hrisel lohna tel a tlak buak vang te pawh a ni a. Chutiang Mizorama pawl ruk zir zo Silchara kum khat High School zuk kal ve der der chu a ni na chungin a hriatna a tha em em a. Mizo thangthar te lehkha zir tur te zir tur eng subject pawh kha Mizo tawng mawi takin tha takin a ziak thei zel a ni. Pu Chawpa Sena zirtirtu a nih hma khan Zosap Thara a ni phei chuan Mizoram Sangkazakua pariat a chhuahsan daih tawh a. Ani khan Mizorama primary school zirlai zawng zawng tih mai tur kha a lo buatsaih a. Chumi hnung zui chuan a ai tha zawk mahin Pu Chawpa Sena khan a rawn siam chhunzawm leh ta a. Chutianga Pu Chawpa Sena kut chhuak chu Geography lam pawh History lam pawh, Mathematics lam pawh, English zirna te, a Mizo language tak mai Mizo tawng awphawi, Mizo culture hrang hrang te, Mizo sakhua te pawh a tel. Kristianna rim nam deuh bawk si. Khatiang lehkhabu kha an siam a, kum a lo tam tawh a, tunah chuan a publisher te pawhin an chhuk chhunawn tawh lo a. Amaherawhchu chu hei kan Mizo Writers Association a kan Joint Secretary Pu Si Laizawna hian thahnem ngaihna avangin khati hun laia Primary School a an zir lai thin a laibu nen khan he Pu Chaw Pasena kut chhuak zirtir bu hi a rawn chhu chhuak leh ta a. A pahnih hian bu khatah kawm pakhatah hian a nei a, a kawmah phei chuan a laibu tih chauh a ni a, mahse a chhungah hi chuan zirtir bu kha a tel vek a. Hei hi thangthar tena kan lei theih tur hian a rawn buatsaih leh ta a ni. Bu khat hi cheng zaman a ni a, vawiinah hian hemi lei apiang te hi Assam ram chanchin a min khilai tel vek dawn leh nghal a nih hi. Pu Chaw Pasena tangkai zia hi kan sawi kum tin a, kum inah hi chuan e thu tam tak ka sawi tawh lo vang a, hla phuah a thiam bawk a, hla lehlin a thiam bawk a, khaw hotu a ni a, Sangkhat zakua 54 hmain Village Council kan nei ngai lo. Mahse Mission Veng hotu saw a ni reng a. Ani kha VC a awmah pawh khan VC Secretary ni sa anga ngaih an nih vang kha emaw ni Sangkhat zakua 57 a Village Council inthlan vawi hnihna hma kha chuan Mission Vengin VC an nei ve ngai lo. Pu Chaw Pasena enkawlna hnuaiah khan an Village Administration kha Sorkarin District Council pawhin a ring tawk em em a ni. Sap rama a kal thu te kan sawi tam lo vang a, amah chu pakhat sawi loh theih loh chu Teachers Training hi a ni. Zirtirtu te zirtirtu a ni. Mizoramah zirtirtu te training na hmun atan Sialsuk sorkarin a ruat a, tah chuan Sialsuk Middle School Headmaster ni chung khan Teachers Training Principal kha a ni tel bawk a. Hei Doctor Ellen Tluanga kum 90 zet a ni tawh a, min la dampui a. Ani pawh kha Hmarbukpuiah pawl thum a zo a, pawl li kha chu Pu Pasena hnuaiah Sialsukah a va zir vang vang a ni. Pu Chaw Pasena Principal na hnuaia pawl li a lo zir thei hi Doctor Ellen Tluanga pawh hian vannei a intih thu hi a sawi cham chi thin. Chutiang mi chu a ni a, kum 1961 ah khan Mission Veng Kohhran Upa duhawm tak a nih laiin Pu Pasena kha kan lo then ta a. Fanu fapa chuanawm tak tak a nei a, kum tinin a tute hi heti laia Chaw Pasena Proficiency Prize semtuah hian an rawn inkal chhawk thin a, vawiinah pawh a lo kal te an hming an hmel kan la hre thuai ang a, keiin ka sawi a tul awm lo ve. A pahnihna chuan Pu Lalmama. E, Lalmama tih te pawh hi sawi thar a lo ngai ta viau mai a, a hming te pawh hi kan lo lam thiam lo lek lek tan tawh a, Pasena pawh hi Pasena lo ti tawk te an awm a, e, a ri hi kan inzirtir tam a lo ngai a ni. Pu Chaw Pasena kha chawnghilh lova kha a laiah hming a ni kan tiang bawk khan Serkawn Headmaster Pu Lalmama pawh kha a laiah hming chu Lalhmingthanga a nia. Mahse Lalmama a ni hma khawp mai. A fapa hmingah khan Lalhmingthanga a awm ta nghe nghe a. Lalhmingthanga Kawlni, Pu L Kawlni, IAS, Nagaland Chief Secretary a pension tun thlenga min la dampui hi a ni a. Vawiina Proficiency Prize sum fai pawh hi Pu Lalhmingthanga Kawlni hnen atanga kan Association ina kan dawn tichuan pawl 12 a Mizo subject ah mark hmu sang berina a dawn tur hi a lo ni ta a ni. A fanu upa ber Pi Thanmawi hi la dam a, kum hlui December thla khan kum 100 a tling tawh a. Chumi fapa Pu Daltea'n vawiinah hian Lalmama Proficiency Prize hi min hlansak dawn a ni. Nichinah khan ka inhmelhriat tir tawh a, a tul angin kan Chairman-in a la ko zel ang a. Pu Pasena kha chu Silchar-ah High Sikul te pawh a lo zuk rap zuai zuai tawh zawk a. Pu Lalmama kha Mizoram pawh pela lehkha zir miah lo. Eng nge ni tawng mawi lo ni suh se Aizawlah em pawh a zir lo. Serkawn Middle School atang chauh a lehkha zir chhuak kum 18 a nih lai atanga zirtirtu tang ta kha a ni a. Tichuan chu kum za kal ta ah khan fatir a lo nei tawh a. Kum 1938 atang phei kha chuan a thih thlengin Serkawn Middle School Headmaster a ni tluan zak a. Education kawng hrang hrang Mathematics te, English te, Culture leh Folklore lam te thleng hian Mizo zirlai te phak tawk te kha a lo ziak thiam em em a ni. Mizo titi a ziak te kha a chhah lo na vang vangin Rihdil mitthi kalkawng tih Pu Lalmama ziak Primary School a lo zir hman te kha chuan kan bel em em a ni. Mi hi a hruai ngil em em a ni. Amah Kohhran upa a ni a, amaherawhchu Mizo culture hlui kha a hlamchhiah lo, a sawi chhe ngai lo. Tin, hla phuah lamah secular literature ah a sang em em a ni. Serkawn Middle School ah thawhpui tha tak tak a nei a, hla phuah thiam ve tho te. Chung te nen chuan sum kum sang a zakua 32 atang khan Serkawn concert kha Middle School naupang khan kum tinin an zirtirtute an headmaster kaihhruaina hnuaiah an huaihawt thin a ni. Tah chuan chhura hla te hi an zir hnem a nia aw. Pu Hlunthuama phuah a awm bawk a, Pu Chhuana phuah a awm bawk a, amah Pu Lalmama phuah a lo awm bawk a. Serkawn Lalmama tih tham hi a ni a, zirtirtu Lalmama tih tham a ni bawk. Tunah University-ah MA leh a chung lam thlengin kan lo zir thei ta a. Heta zirlai te zir chhuak tawh te leh la zir tur te pawh hian Headmaster Pu Lalmama thawhhlawk zia hi kan la hmu chhuak zel a ni. Hmuh belh zel tur hi a la awm a ni. Primary School-ah khan Virthli leng tih kha kan zir thin a. Virthli khawiah liam che maw aw? Rum vung vungin thang ril laiah zantiang chhawr thlapui eng hnuaiah a mawi a ni. Khawvel literature zau zawk zir pha te pawhin PB Shelley-a'n Ode to the West Wind, O wind, if winter comes, can spring be far behind tih a lo phuah ai hian Pu Lalmama virthli leng hi a hniam chuang lo, a neu chuang lo, a lo international em em a ni tih te hi a ka sermon luah dawn a, chu lam hun chu a ni chiah lo. Eng pawh ni se Pu Lalmama kha Hriat reng tlak a ni. A dam chhung kan han chhiar a, kum 59 chauh a dam a. Changka zakua pakhat a piang kha a ni a. Pension pawh la pension hman lo a. Amaherawh chu kum 60 tling lo ah khan Mizo tan rohlu a hnutchhiah hnem em em a. A solfa thiam zia te hi kan sawi hman lo va. Sailam ho chuan Hmarah Thanbuka solfa thiam ber, Chhimah Lalmama thiam ber an ti awl lo mai a ni. Chutiang mi chu a ni a. Thil pakhat chauh kan sawi leh teh ang. District Council a lo awm a, Pu Lalchungnunga, BABT kha Deputy Inspector of Schools, Mizorama Primary School leh Middle School zawng zawng hotu pa ber a ni a. Tah chuan textbook tur kha an han siam dun ta a, poetry te, prose tawi te te te, Mizo tawng upa, idioms and phrases kha an siam bawk a ni. Chu chu kum tam tak, kum 30 teh meuh kha MBSE a din tan hnu deuh hlek thleng khan Selected Lusai Poems and Phrases tih kha Pu Lalmama leh DI Pu Lalchungnunga te buatsaih a ni. Khami kha tunah He mi bu ngau ngau hi chu text book an tawh lo a, chhut thar leh a ni ta a, e bu khat thei cheng 50 man bawk a ni. Tichuan e heng. Pu Lalmama kut chhuak te leh Pu Pasena kut chhuak te vawiinah kan han pho lang leh a, a duh apiang lei thei pawhin a awm a ni tih te Mizo Writers Association hian kan han sawi leh a ni e. A sawi tur a tam a, khati chin zawngah khan kan rek bung thut mai nge ka lawm e. Kan President hi chuan Pu Chaw Pasina te Lalmama te kha a kawm ve phak emaw tih mai tur khawp hian a hre chiang em em mai a. Ih kan Walking Encyclopedia kan tia Pu Zuala hi eng pawh hi zawt ila a hre vek mai ni. Keipawh ka thil hriat duh reng reng chu lam hawi tih pawh awm lo. Eng pawh hi ni mai. A phone number hi ka nei bawk a, ka phone leh mai thin a. Chu chu engtin nge ni kha, enge ni kha ka tia lehkhabu a keu chawp pawh ka hre lo. Min rawn hrilh thei nghal zel a. Hetiang President kan nei hi MWA kan van nei em em a ni tih kha kan sawi tel duh lawk a ni. He chungah kan lawm e. Le tunah chuan vawiina kan inkhawm chhan ber mai kan ti tan dawn tawh ang a, Proficiency Prize kan hlan dawn ang a, umm kan Proficiency Prize te hi a hlan hi Mizo Writers Association in a hming tum mah ila a pawisa rawn tumtu a lawmman hming neitu Pu Chaw Pasena chhungten pawisa an rawn tum a. Lalmama chhungten an rawn tum bawk a, chutiang chuan MWA chu ih a karah kan lo awm ve ringawt mai nia. Chuvang chuan vawiinah hian ih Chaw Pasena tu leh fate, Lalmama tu leh fate awm lo se chuan heng lawmman te hi keini MWA ringawt chuan sem tur kan nei miah lo nia. Amaherawh chu ih in dawn tur an rawn tum a. Hei chaw pasena te hi an van nei nge an van duai ka hre thiam lo va, pawl sawmah hian lawmman dawngtu hi pali awm chang te awm a nia kum thenkhatah chuan pakhat chauh awm hi a awm mang lo pahnih emaw a ni thin a, a awmzia chu naupang an thiam thei a, pakhatna ni phak kha pakhat mai ni lo pahnih pathum pali thlengin an awm thin tihna a nia, khati nih khan an lawmman rawn tih kha an insem mai si lo va. A full vekin an pe ve tho si a, chuvang chuan a inseng tam bik thin viauin ka hria chu Pasena tu leh fate hi amaherawh chu an sawisel lo va, lawm em emin an thawh zel a, an chungah kan lawm a, chutiang bawkin Lalmama tu leh fate pawhin pawl 12 a Mizo subject a ti tha ber lawmman hian rawn tum zat zat a ni. Tin, lawmman kan sem hmain I lawmman dawngtute kan fuih ve duh lawk cheu chu Mizo tawng in thiam tihna a nia. Mizo tawng thiam lo ula chuan tun lawmman hi in dawng hauh lo anga. Nakinah Pawl sang lamah pawh BA ah te MA ah te pawh he lawmman hi MWA in a kan buatsaih hi dawn zel tum ang che u. Hei kan hotu nula Gladys-i hi in hre lo maithei a, MWA kan hruaitu kan hruaitu pawimawh ber te zing ami a nia. Matric ah a dawng a, chaw pasena proficiency prize a dawng a, MA ah pawh a dawng leh a ni. Pui khawp mai. Nangni pawh khawi sikul ah pawh, khawi college ah pawh, khawi university ah pawh kal mah ula, in Mizo tawng thiam hi chhunzawm zel ula, Mizo tawng han tih ah pawh a dik te pawh hi ngaihtuah ula, Thangthar beng tla lo hovin a tawng dik lo an hman kur ut ang hi ti ve suh u, a hrilh tu ah tang ang che u. Ka sawi thin a, ka sawi leh ang vawiinah hian keipawh Mizo tawng dik lo hi a vei pawlah ka a vei ber te zingah ka tel ve ah ka inngai a, ka thih hma phei chuan Ka thih hnuaiin an rawn sawi, an rawn ti khaw lo zo ang tih ka hlau a, chuvang chuan i kum sawmkaw thleng dam hi ka duh a, ka dil ve ringawt mai Pathian hnenah hian amaherawh chu ka dam dawn nge dawn lo ka hre lo, chuan ka hrih ka chah duh cheu chu nangni hian ka upa kei chu ka thi hmasa zawk tur a ngaih theih a ni tiru, ka thi hmasa zawk tur a ngaih theih a, ka thih hnuah pawh nangni chu in vanglai la ni dawn chauh, chuvang chuan. Ka lo thi ta nih pawhin nangni chu in la tha lai dawn a, Mizo tawng dik hi rawn vawng nung zel ula, a hrilhtu ah in rawn tang zel dawn nia tih kha kan chah duh lawk che u ni. Le, tunah chuan kan secretary list leh ka list in an leh an lo pawh ka hre lo. Ka list ang hian ka ko mai ang a, chaw pasena proficiency prize kan sem dawn ang a, ih a semtu tur pahnih an nih avangin pahnihin an hlan ang a, hrangin Pu Chawngthanzava hetah an lo chhuak phei se la, ani hi Pu Chaw Pasena fapa, Pu Biakchhunga fapa a ni. I melody kha. Melody Lalruatsangi lo chhuak bawk se la. Melody Lalruatsangi hi Centenary School Dawrpui Charles a mi a ni a, Pu Chawngthanzava hian. Le Melody leh Pu Zaua chungah kan lawm e. Chaw Pasena Proficiency Prize tho dawngtu dang pakhat Anjana Marapongia Anju Mount Carmel School a mi Pu Chawngthansanga Pu Chaw Pasena fapa Pu Hnunliana fapa a ni hi Kuzvala kan ti mai a, a hming pawh hi vawiinah kan hre chawp ve a ni Chawngthansanga a lo ni e. Umm, Anjana leh Gujwala te chungah kan lawm hle mai. Le tunah chuan Lalmama Proficiency Prize kan sem zui leh nghal ang a. A sem turin Pu Lalngaizuala Kawlni Daltea hetah lo chhuak phei ve leh sela. Ani hi Pu Lalmama fanu upa ber fapa a ni. Pu Lalngaizuala Kawlni Daltea Van Malsawmsangi Sawl Eng Mizo Government Mizo Higher Secondary School atangin ani hian han dawng ve leh sela. Ngarawh kan thu thu lawk ang le ih lawmman semtu leh dawngtute chungah lawmthu kan sawi leh e. Tunah hian lehkhabu lehling tha ber lawmman kan sem zui leh ang a, amaherawh chu a semtu tur kan adviser Pu Bilal Thangliana hian thu tawi te sawi a duh a, ih sem hma sawi duh zawkin ka hriat avangin kan ko phawt ang a, tichuan a sawi zawh a. A dawngtu tur te kan ko vang a, amah hian a hlan nghal dawn bawk a ni. Pu Bilal Thangliana, Adviser, Mizo Writer Association New Sawm ang. Pu Chairman leh thiante u vawiinah hun inawm tak kan hmang a, hlauhawm ka ti hle a, sawi tur tam tak a awm a. Mahse hun lo a, thil pha chauh ka sawi a. Mizo Academy of Letters kum sangkhat zakua sawmriat khua bu of the year kan thlang a. Tichuan a hnuah sanghnih pakhat a ni kha, Raizaitar kha. Raitarin Sanghnih pariat atangin. Kan ti ve ve, kan tih chhan chu. Who of the year kha a tha pawimawh kan hlut khawp mai pakhat a. A dawr leh chuan SERT in Science leh Mathematics a ti tha teh rawn sorkar in tangka pawh tam deuh hlekin an pe a. Chu chu kan hotu ten writer association hian he Mizo subject hi fil tur an lo. A te bik lo. A neu bik lo. Chuan intlansiak tan hman ve tha. Tiin translation award hi kan hotu ten an ngaihtuah chhuak ta a. Chumi kan vel duh hlek chu translation hi pawimawh. deuh mai nia pakhat chauh kan sawi leng a. Entir nan sangkhat zakua 20 leh 50 inkar vel a kan lengkhawm hla tha vawiini te kan tuipui zawng zawng hi thuthlung hlui sangkhat zakua 50 pakua kan neih bukim hma a mi Pathian lehkhabu chanchin 1909 vel chhuak a innghat a, RL Kamla te Patea te dang dangin thuthlung hlui behchhana an phuah kha lehlin Pathian lehkhabu chanchin kha a ni. Chuvang chuan a dang chu sawi lo ila, kan thiante pawh an sawi tur tam tak a nei a. Kan hla tha vawni chiah kan tuipui a, ka sawi thin nan chuan pum leh vang loh ka hre lo a, ka kan lengkhawm hla hi Mizo hla lui tar nih zai emaw tar thum zai phei riai dam riai leh Kristian hla lehlin a thluk hrawkawlh sil a rawng a inkarah a piang a ni. A hlimah a tawp a ni. Chutiang hla chu Pathian in min pe. Chungte chu a tam a ni chu Pathian leh chanchin lehlin a lo to lo piang a ni. Chuvangin lehkhabu leh hi hlu tak a ni. Chu chu ka rotu ten an hmu fuh khawp mai a, hetiang hian kan siam ta a ni. A duh thawk mai aw, a hre thawk ang e. Le, tunah lehkhabu lehlin tha ber lawmman dawngtu tur Pu Lalrinzuala Pachuau lo chhuak se la keini ho hian dinpui leh ila tichuan Synod tih danin An nu khan rawn dinpui se la, a tha ang a. He lamah hian rawn ding se la. Sinawtah pawh pension kan tih hian nupuite min din tir ve zel. Ngawr awi rawh kan chhiar ang e. Nichina kan nau tho khan chhiar lo ka rilruin ka lo ui deuh a. Kan chhiar a kei chuan. Lehkhabu lehlin tha ber 24. He lehkhabu ni hausa Parethei tih Robert Kiyosaki leh Sharon Lechter ziak Lalrinzual Pachuau lehlin hi Mizo tawng tha leh mawi taka lehlin niin a chhiartute a tha zawnga kaihhawi thei lehkhabu a ni a. Mizo Writer Association chuan 24 chhunga Mizo tawnga lehlin lehkhabu tha berah a puang a. He lehkhabu leh tha ber 2024 round hi tangka fai cheng 5000 nen a lelingtu Lalrinzuala Pazawn hnenah a hlan a ni. Kan President Alan Zaw leh kan Secretary H Kudansa ten hming an ziak a ni. Ka lawm e. Kan lawm e. Ngoru chairman hi chu kan thu nia appointment pahnih kan siam lawk teh ang tuna kan lawmman dawngtu Pu Rinzuala lehkhabu ziah kha A thar, tuna a dawnna chhan kha ni lo, lehkhabu dang a lehlin leh tawh. Release tur, tlangzar tur vawiinah hian kan nei a, chumi tlangzar tur chuan kan Senior Adviser te zinga mi Pu Lalthangmawia kan ruat anga lo inring se la. Program a tel lo a, program siam sa in a tel lo vangin chu chu Pu Lalthangmawia kan ruat a. Tin, program ah hian A tawp a lawm thusawi tu tur ruat a awm lo bawk a, chuvang chuan Chairman thuneihna in kan Adviser bawk Professor JV Hluna kan ruat leh ang a, i a tawpah a lawm thusawi turin lo inring mai se la a tha awm e. I lehkhabu kan release Zui nghal mai ang a, amaherawh chu Chairman nih manah tawngkam khat ka sawi leh duh lawk. Pu Rinzuala hi kan hriat kan ngaihthlak tawh ang khan Sanghnih Sawmpakua ah lehkha bu leh lin tha ber lawmman a lo dawng tawh a. Chumi tum chuan fuihna thu ka sawi a, ka sawi kha la hre reng em aw ka hre lo va, a ka fuihna kha a zawm a nih ka ring a, a dawn nawn leh danah hian a lo theihnghilh palh takin pakhat lek kan sawi leh hram teh ang, mahna ka sawi tawp a ni maithei. Tawng lehlin reng rengah hian a ngial anga na lehlin, literal translation, ai chuan a tlukpui dah thiam mai, equivalent, dynamic equivalent a dah mai thiam apiang hi tawng let thiam ziak a ni emaw, tawngka lehlin a ni emaw, hei hi a ni tih kha kan sawi ve duh khanglang a, kei let ngai lem lo hian amaherawh chu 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 a tlukpui dah thiam. Entina tlem ka sawi ang, i higher secondary school ah Mizo teacher ka ni thin a kei pawh tun hmain kan zirlaibu ah khan kan zirlaibu siamtu ten sap thufing birds of the same feather flock together tih kha Mizo tawngin an rawn dah a, sava hmul inang nei te chu an awm khawm thin tiin an rawn dah a ni. Eeh helai hi na tlat ka rilru a na tlat an let an let dik leh lutuk kha a ngaih ka ngaihdan ni lo ni birds of the same feather flock together tih chu mi in ang sa in ang an inkawp thin tih atan ka it lutuk Mizo in sawi dan khan lo nei sa ve tiru khatiang khan lo dah se chuan a mawi leh zual tur a ni aw ka tia. Hei kan sawi leh pek teh ang, sap tawngah chuan A mango tree does not produce an orange tih a lar viau tiru in hre thin in ka ring a. Mizo tawngin lo let dawn ta ila hmanah Pu Rinzuala hriatah ka sawi tawh, ka la hre reng. Theihai kung in serthlum rah a chhuah ngai lo tiin let ta ila kan let dik leh lutuk a sual miah lo. Mahse, a aia tha chu Sunhlu kungah thei dang a rang ngai lo tih atana it awm tiru Mizovin kha kha sawi dan sa kan lo nei a. A dang han sawi zel tur pawh ka ngah mai ka sawi tawh lo mai nge. Khatiang kha entina pahnih lek kan sawi nih chu i a tlukpui kan dah thiam chuan tawng let thiam tawngka thusawi kan let a ni emaw ziak lehkhabu kan let a ni emaw a enga pawh ni se tawng leh linah chuan khang kha a tha a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Le khaw kha duh tawk leh mai ila tunah chuan khawvela pahlim ber tih Pu Lalrinzuala Pachuauina lehlin hi kan tlangzarh dawn ang a, a tlangzarhtu tur Pu Lalthangmawia kan adviser lo chhuak sela, a ziaktu lo chhuak bawk sela. Le e min din pui ding ang aw ding ang aw khalam te pawh kha lo ding teh u khalam pawh kha lo ding ve ru le aw cham he lehkhabu khawvela pahlim ber Pu Lalrinzuala Pachuau lehlin hi vawiinah hian Lawm takin ka tlang zer e. Vawiin a lo kal khawm zawng zawng te pawh nu hlim ber pa hlim ber lo nih nan ka puang e. Engtin a? A man zat kha Eng zat tur nge? Zahnih sawmnga nia. Concession te awm dawn em? Vawiin atan chuan. Vawiin a lo kal tan cheng zahnihin a lei theih. Aw a va tha e aw tiraw. Tlang zarh nung hle mai. Le a lawmawm e. Lehkhabu kan tlang zarh leh ta. Tunah chuan inkawmna lam hun kan hawi dawn tawh ang a. Lehkhabu lehlin tha ber lawmman leh Proficiency Prize dawngtute interview hun kan hmang ang a, a kawmtu turin Pu Lalsangzuala, MWA a kan Executive Member a ni a. Ih, a indawt dan tur hi nangmahni ruat sa nge ka hre lo a, ruat sa lo a. Tah hian a hming ka ziak a, chu chu a indawtin ka A indawtin ko mai rawh. Aw, Pu Lalsangzuala lo ding sela. I kawm tur pali lai an awm avangin A duh a duh dan in han Anjanai leh ko mai rawh se. Melody chuan Sawmi chuan ka pu hi chu a hnung ber a. Awle awle Pu Lalsangzuala i lo sawm ang le. Vawi chu a keimah aia thiam tha ka kawm dawn a, a chak awm khawp mai mahse ka vawi khat tihna ve tho ania. Nang pawh zam vak chu i chhan theih loh tur engmah kha ka zawt dawn lo che a. Ani hi Anjanai hi an a chanchin chu an sawi tawh a. Carmel school chhuak ania Carmel khi an ti tha thei khawp mai a. Ani pawh thiam taka an rawn zirtir chhuak hi lawmawm tak a ni. An zirtirtute khi ka hriat mite vek an ni a, an rintlak a ni tih An kut chhuakah a lo lang te pawh hi lawmawm ka ti a. Zawhna hi 2 khat bak kan ti dawn lo va, subject kha pawl sawmah kha chuan tam tak a la awm ta tiraw. Chutah chuan subject harsa i tih leh a nuam i tih kha mipui kha han hrilh teh. Subject harsa ka tih hi kei chuan SSC harsa ka ti tawp a. Kum kum a tam vang em ni? Aw, tiang hi hriat a har ka tia. Tin, subject nuam ka tih hi chu nia Mizo hi nuam ka tia, homework min pek te pawh hian thil han phuah vel mai mai te pawh hi nuam ka tia. Hei keimah pressure min pe ngai lo nge hemi zir vel hian ti dawn mi. A van tha ve. A Mizo subject ah khan thu a awm a tiraw? Thu te a awm a, tichuan prose a nia, chuan hla te a awm ta. Khatiang ho ah khan a eng kha nge nuam i tih zual? Hla hi niang. Hla maw? Chuti chu hla te pawh i la phuah ve mai ang a. Tira. A nih leh, lehkha i inzir nasa hle tih hi chu chiang a. Keini pawl 10 zir ve lai chuan zir lo a pass te kha kan in Kan intihsiakna a nia, mahse nangni chu inzir nasa tih a hriat a, chutah chuan Siha lama awm daih in ni ta in inpuia kha. I lehkha zir chhung khan harsatna leh eng emaw buaina khatiang thil khirh khan deuh emaw tawh kha i nei em? Lehkha i zir laia hrehawm i tih emaw harsa i tih deuh emaw kha han sawi thin teh. Nei chu nei ve englo kan tawngte ni lo takah chuan hei hriatthiam lo te pawh ka ngah a, Mahse kan zirtirtute hi an fel a, kan tan an inpe em em a, zanah te hian an lo kal reng anga kar khatah vawi khat vel hian hemi rual te hian kan zawh te hian an mahni zawk mah hi hei zawn nuam a an phur thiam em em a, kan hriat lo te hi hei min hrilh fiah thiam ka ti dawn ni, hei zir a nuam phah hle bawkin ka hria. Chuan chumi lohah chuan inchhungte kha in hmu zen zen thei lo ta, inchhungkaw lam atangin harsat te emaw Tanpuina te emaw inchhung ten an lo puih bawmna che u emaw te kha eng emaw lawm thu han sawina tur te in nei em? Aw, i ka kan kan a hmasa berah chuan ka ka chhungte bulah lawm thu ka sawi duh a, hetiang school tha te min kal tir a, tin i hostel ah te kan awm ta a, hei kan tan an pe em em a, kan warden te pawh an lo zawt reng ta a, enge kan an tih vel te pawh ni se, tin hei ka i tin nge ka sawi ang aw. Kan tan an pe zo ka ti mai dawn nge e kawng engkim ah hian Theih vek theih vek chuan hei kan tet lai ber pawn hei mizo kan lo thiam chhan te pawh an mahni min zirtir na vang leu leu ania an hei an ni tel lo chuan kan thiam pawh ka ring nghal a. Chin khan I sawi zeuh a, harsatna i tawh kha i sawi zeuh a. Mahse chuti chung chuan hei pakhatna i ni thei tlat mai a, i lehkha zir dan kha tawi tein han sawi teh. Lehkha zir dan. Lehkha zir dan hran pah pawh chutiang lutuk chuan awm chuang lo va, mahse hetia kan zir ve zel a, kan teacher te hian min pui nasa hi ka ti tawp a, kei phei chu hei kan tawng te ni lo takah chuan nia ka tan phei chuan a harsa ti ila, tin hei ka zir ve nasa nasa kei pawhin ka thiam lo tawkin. Hei subject dang tho in ka uluk a ka ziah te pawh hian heti heti nge ka ti ang hei tihsual te hi ka hlau em em a tin ka thiam lo awm te pawh hian kan teacher te hi ka zawt char char zel a min ning hle mai theih ni. Ning ning lo ang tunlai chuan zirtirtu te hi hei kei pawh zirtirtu ka nia zirlaiin min zawh hi nuam kan ti em em a ni min zawt se hi kan ti ngawih ngawih a ni chutiang khawp a inring tawk tur chuan kan inzir chhuak ve. hlawm in a lang a, chu chu a lawmawmna a nia. Kan kut chhuak hetia tha deuh a an lo chhuak zel a hi kini tan pawh hian lawmawm tak a nia. Tichuan a tawp ber atan lawmthu hrim hrim i rilru a awm apiang kha tu lakah emaw tu chungah emaw khi lamah te pawh lawmthu i sawi duh thei a, khang kha han sawi hrim hrim teh le. Hmasa berah chuan Pathian chungah lawmthu ka sawi a, a ni tel lo chuan tiang dinhmun hi ka thleng dawn lo tih ka hria a. Tin, he lawm an buatsaihtu Pu Chaw Pasena chhungte bulah leh Mizo Writer Association ho chungah pawh lawmthu ka sawi a. Tin, ka chhungte bulah pawh lawmthu ka sawi a. Tin, kan school lama kan zirtirtute hnenah pawh lawmthu ka sawi a. Tin, helaia min tawiawm tura lo kal zawng zawng te chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Le, kan lawm e. Melody lo ding ve leh nghal sela. Ani hi Melody Lalruatsangi nia Dawrpui Centenary School Dawrpui a kal a nia. Ani hi zawhna 2 khat kan zawt ve hrim hrim ang a. Keini matric zir ve lai te chuan exam na Saint Paul's Center ah khian kan han exam ve a. Sikul dang Khimi centre a rawn exam ve te nen tu zo hmasa sa te kan ti thin a. Chutiang khawp a rual elna nei lo a zir chhuak chu kan nia mahse an ni hi chu an ni tawh lo a chung chu thangthar chu rual hian el tih hi hriat a. Chutah chuan hei pawl sawmin ni ta hostel ah i awm em? Aw kum tawp lamah khanin ka awm ve ta a study camp khan buatsaih ta. Hostel ah hi chuan zirlai bak hi chu a tih theih loh tih chu ka hria a mahse hostel ah i awm lovin lehkhabu Mizo Lehkhabu i chhiar thin em? Aw, i ka naupang lai chang hrim hrim hianin thawnthu chhiar hi nuam ka ti ta. Hei Mizo ah te i kan kan lo in exam ta Sunday school ah te pawh chuan khatah te khanin Mizo lehkhabu tha tak tak te kan dawng thin ta. Bible a chanchin khatiang te kha khatiang hrim hrim a ka chhiar peih a chhiar nuam ka tia thawnthu te leh hei thu tha tak tak an lo ziah thin te pawh midang te pawh hi Chhiar nuam ka ti hrim hrim, Mizo chuan ka chhiar nasa ve bawk. A nih leh ziak lehkhabu ziak mi Mizo tuna la dam zingah hian han ngaihsan bik deuh te ni. A hming sawi thei nei em? I neih loh chuan ka hming ka pe mai ang che nakin. Han sawi mai dawn chuanin ka hre mai bik lo. Ai hre mai lo maw? A pawi lo ve, kha ka chu a harsa ve a. Zirlai ni lo lehkhabu kha chu i chhiar thin tih chu kan hre tawh a. Tichuan, chu lo leh ah chuan ka zawh leh duh che chu tunah Mizo subject kha a lo awm tel ta a pawl sawmah chuan Science te awm a, SS te awm a, Mathematics ah subject kha la tam si a. Chutah chuan Mizo a ti tha tura nangma rilru siamtu, tituitu che an awm em? Aw, e, a hmasa ber chuanin i Mizo hi chu nuam ka ti hrim hrim ta. Hei keimah ni chung te a lo ni ta, mahni thiamna tak tak kha kan hmang thei ta. I maths te chu tiang te kha lo ni lo a, mahni thiamna va phuah belh vak vak te kha a theih ve lo ta. Mahse Mizo ah chuanin i kan duh dan te hei mahni thu leh hlang te tiang kha kan lo phuah thei kha a nuam ka tih chhan leh khami kha i min inspire tu pakhat a nia chuan pakhat ah chuan kan sar thanga hi i tun kum January khan kan exam ah khan min boral san a. Ih ani hi thahnem a ngai thei em em a, min zirtir hre bawk an thiam loh te hi a hlau thin a, umm khami kha a boralna khan min ti lungngai chu pawh chuan min zir tha leh turin min min pui leh zual ka ti mai ang hei aw. Kan sawi zau loh ang e, Thanglenpuia Thanga tih kha Thanglenpuia nia Mizo MA ah khan batch thumna a ni ang, mi fel tak a nia a thiam a a tui bawk a tichuan pakhat kan zawt leh cheng a umm. Hemi tuna pawl sawm in zirlai bik a text ah khan i rilru han khawih deuh emaw, han ti tangtu che emaw, han tuipui bik deuh emaw, thu emaw hla emaw i nei em? Umm hla khanin zirtu kawng khan i min fuih bik a, hei a hla ah khanin mahni thawrah seng chungchang te leh khatiang chungchang kha a nia keimah hi min fuih a i. A hma atanga ih kan lo thawh lo a, a hnua han tih vak hi chu ih a tawpah hei rah seng tur te a lo awm lo thin khatiang bawk khanin lehkha zir pawh hianin a tir chang kan chang chuanin a tawpah te pawh rah tha tak kan seng thin a, khami zirtu kawng khanin min fuih bik a ih aw zir pawh nuam ka ti bawk a lo awm e zirtu kawng chuan ih prose bikah khan. In sawi chhuah hlauh beisei a zawt che ka nia mahse in sawi ta lo va, chu ka sawi chhuak lo mai ang a, zirlai te zir tur an zirlai bakah an nun kawnga fuihtu tur hi Textbook buatsaihtute hian an thlang thin tih hi ka hria a, chuta zirlaite a fuih thei a ni tih hetia anmahni zirlaite atanga han hriat kha lawmawm ka ti em em mai a, chu chu a ropui ka ti a kan sawi chhuak a ni a. Tichuan, Anjanai leh Melody hi Mizo subject ah khan tun tumah khan mark za mark 98 ve ve an hmu a ni. A makin a mak zawk a, amaherawh chu an thiam a, an hmu ni mai. Chu chu an phu a ni tihna a ni. Tichuan a tawp berah ih lawmthu han sawi duh te i neih ka ring a, chi hrang hrang chungah emaw, tu lakah emaw, an chungah emaw i sawi duh ang zawng zawng kha han sawi ve la tichuan kan duh tawk dawn nia. A hmasa ber chuanin Pathian chungah lawmthu ka sawi duh a, hriselna tha leh damna tha te min pe a, lehkha zirna hun tha min pe tute a ni a, chuvang chuan Pathian tel loin he dinhmun hi ka thleng thei dawn lo a, Pathian chungah ka lawm a. Tichuanin ka chhungte, ka nu leh pa te min chawiawm thintu leh ka thiam loh hlau a, inchhungkhurah te pawh min chhawk thintu an nia, anmahni chungah pawh ka lawm em em a. Tichuanin Centenary lama kan zirtirtute zawng zawng chungah ka lawm a, a bikin kan zirtirtu Miss Masangi leh Sir Thanga anmahni chungah ka lawm bik liau liau a. Chuanin he award buatsaihtu Chawpasana chhungte leh Mizo Association te chungah lawmthu ka sawi duh bawk a, chuan min hruaiawmtu zawng zawng te chungah pawh lawmthu ka sawi duh bawk a ni. Ka lawm e. Ale, Melody kan lawm e. Sawmi lo chhuak ve leh sela, ani hi Sawleng khua nia Mizo High School kan tih thin chhuak kha a ni a. Sawleng khua te chu ka hriat ve lam a nia, an in te pawh hi ka hre vek a, an in chhak lawkah field a awm tih te pawh ka hre vek a, ani hi chu. Mahse, chu lam chu ka zawt dawn lo va, hei nulian pui turah te khan lo beisei nga a ni chuang lo nia, hmarcha pawh te piang a thak an tih ang deuh khan a ni hi Government Mizo Higher Secondary School a zir chhuak a ni a, mark za mark 96 A hmu a, hei pawh hi namen lo tak mai a nia, engtin nge in chhan em em hi chu ka hre bik lo va, mahse in hmu thei hi a lawmawm khawp mai a. Subject tui zawng bik i neih leh neih loh chu nangman i sawi anga, mahse ani hi kan sawi hmasak duh chu science daih a nia aw, tlat mai a, science lam mi daih a nia, mahse Mizo ah khan A rawn ti tha ber tlat mai a, hei hi enge khalai khan han sawi belh duh i nei em? Science subject ni sia Mizo rawn tih that ber lai tak a kha. Nia, i class ten ah khanin i Mizoram pumah khan science ah khan ka topper a ni chu, chuan khami hnu khan science kha ka lak chhunzawm ta, mahse Mizo pawh hi ka tui lutuk a, chuan a chang chuanin job te kha ka tum leh tho tho thin a ni chu eleven velah pawh khan, mahse Pathian zarah ka lo hmu tha leh phian thin bawk sia chuanin ka zir tlang ta zel a chuan aw zir nuam ka ti lutuk Mizo hi hei pawl sawm vel kan nih lai atang te pawn. Umm a lo awm e. Sawleng khuaah khian hmanlai hla phuah thiam Laithangpuia a awm a, mahse Sawmi pa hi chu Laithanpuia zawk a ni aw, lo hriat pawlh ang e. Ahh. Social media i khawih em? Aw khawih ve. A tanpui che nge a ti buai che? Aw kawng hrang hrangah chuan min tanpui khawp mai a, hei science te kan lo zir ta a, hriatthiam loh tam tak te pawh kan nei ve thin ni chu chuanin umm aw chu chuan min tanpui nasa em em a phone te pawh hian chuanin aw chang chuan min tihbuai ve chang chu a nei. Entur a tam sia tawh. Mahnia Zawhna ka dawng a, chu zawhna ka dawn chu min rawn zawt tu khan Mizo thil min rawn zawt a, Google ah ka en a a awm miah lo a rawn ti nghal ringawt a. Mizo thil biru deuh deuh Google ah zawn hmuh tur a la awm loh chuan hemi khawvel thiamna digital khawvel an tih ah hian a ti thiam te kan tan a ngaih zia kha min ngaihtuah chhuah tir a, hetia han hai chhuah mai theih tur thangthar chuan a hmasa berah chuan an google nghal zel dawn ni. Chutiang chu kan mamawh tih kha ka ngaihtuah chhuak a, tan kha kan la la zel ang a, tichuan. Lehkha zir tura i insiam rem dan, hun i inpek dan, i lehkha zirpui te emaw i hnuai a i hnuai til a, nangmah i chanchin hria tena an rawn entawn tur emaw han sawi tur kha i nei em? I insiam rem dan, lehkha zir tura hun i inpek dan a nih chu, i zir dan. Zingah hian aw school kal hmain ka zir leh ngei ngei thin a chuanin chhunah school kan kal ta a chuanin kan veng hi hla ve a thlen hnu hianin intihfai leh chaw ei te chuanin lehkha zir kha a ni ve leh mai a chuan inrinni tih ang te hi chuanin inchhung sekre khawih te a lo ngai ve thin ta a mahse hei hun awl neih ang angah hi chuan lehkhabu chhiar leh lehkha zir chu ka ti ve thin zanah te pawh. Zirlai ni lo chhiar i nei em? Aw ka chhiar thin. Englam? Aw Mizo lehkhabu hi ka chhiar ve nual a maw? Chawi chi hrang hrang ka chhiar. Umm. China ka zawh bawk kha kan zawt leh che nga ziaktu ngaihsan deuh i nei em? La dam lai zinga. Ngaihsan deuh, ngaihsan deuh tia han sawi tur em em chu ka hre lo. Ngaihsan in nei lo hi in van duai phah zel a ni. An lehkhabu han dil chhuah sak tawk cheu ka tum a nia mahse in nei lo zel a ka ti thei ta lo va. Kan tih ve thei lam kan ti dawn a, tichuan a tawp berah chuan lawmthu sawi bawk kha a ngai a, a ni loh chuan lawmthu lawmthu sawi bakah ih zirlai dang te hnena han sawi ve duh te i lo nei mial thei a, chung chu han sawi kawp nghal a i lo ngaithla ang. Aw hmasa berah chuan hetiang hun min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu awm sela, tin vawiin hun tha tak mai a lo hlawhtlin theih nana tha leh zung tam tak sengtu Mizo Writers Association leh he prize ka dawn min lo hlan min hlantu Lalmama tu leh fate zawng zawng chungah lawmthu ka sawi bawk a, tin vawiina min lo chawiawmtu ka chhungte zawng zawng bulah pawh lawmthu ka sawi a chu chu ni mai. Awle, Sawmi kan lawm e. Ngala tikhan kei chu ka din chhunzawm mai anga Pu Rinzuala hi lo ding ve leh mai sela tun tum chuan nupui lo tel tawh lo se kha buah ve ngawt. Lehkhabu hi ka let ling ve tawh a phek zanga dawn a nia aw i ding i ding hla lutuk ka rawh phek zanga dawn a nia zan 22 chhungin ka let ling zo va. A mak khawp mai a, chung lamin min pui a nih ka ring a. Mahse, chuta thil hmuh chhuah ka neih tak chu ka lehkhabu lehlin ve ah khan nichina Pu Rozama sawi ang khan an ziah ang ngau ngau khan ka lo letling chhuak vek kha lo nia. Tichuan, chumi hnuah thil hriat chhuah ka neih tak chu Mizo tawnga lehkhabu an lo lehlin tawh tam tak Tu ziah ber nge tia ka zawn a ka dap kualna ah khan a sap tawng thawnthu hre chungin a letlingtu Mizo te khan Mizo tawngin thawnthu kha an lo sawi ve kha lo nia. Chutiang chu ka lo ti ve si lo va, keiin an ziah ang ang kha ka lo ti chip chiar vek khan min lo ti hah kha lo nia. Chu chu kan inpuang ve lawk a nih chu. Tichuan hei ani hi tun tuma lehkhabu lehlin tha ber Nikum a 2024 a chhuak lehkhabu lehlin tha ber lawm an dawngtu a ni a, a lehkhabu hming a khan ichin khan an sawi tawh a, pa hausa pa rethei ti nia han ngaihtuah mai chuan a khan lo viau a mahse a bu chhung chhiar chuan a ngaihnawmin rilru a kaihruai thei em em mai a, zawhna pahnih khat Kan han zawt anga han inhmelhriat tir la i leh i kut chhuak tawh te leh eng emaw kha han sawi hmasa la thang a. Aw, ka lawm e. Nia, mahni insit tak chungin lehkhabu hi eng emaw hi ka letling ve e ka tia. Ka lehlin hmasa ber chu he Praisal tlangval tih kha nia, he an chhiar hlawm mai thei a hei kan nau fel tak tak te pawh hianin he Praisal tlangval kha mi Joani leh Kaleba te inngaihzawn chungchang kha kha Selili Bell ziah a ni a, Sunday School a Kaikima lawmman ka dawn a nia, Shillong a kan lawm laiin kan tleirawl lai chu chu a bo vang vang a, mahse engtin ten emawni kan hai chhuak leh a, West Phailenga hnathawk a ka awm laia kan hmup chhuak a tichuanin ka letling a, kutziakin kan Ti phawt a mahse typewriter khan kan chhu leh tlauh kan chhu leh tlauh tlauh a kan awm awl bawk a khami kha kan pui ka puitlin hmasak ber a nia amaherawh chu tun hnua kan chhiar leh kha ka chhuang lo khawp mai a avang chu ziah zawm tur te leh khatiang punctuation te kha. Ka lo ti sual nasa khawp mai a, engtin nge maw hetiang an lo chhiar peih zawk leh ka ti. Mahse mi khan an lo fak der ve a, ka chhiar zing lutuk a, ka ngaihnawm ka ti lutuk tiin feedback kha ka dawng tam ang reng khawp mai a. Nu pakhat phei chuanin vawi nga ka chhiar chhuak a, ka la kham thei lo te kha a rawn ti a. Chu chu ka tanna hmasa ber a ni a. Tin tuna mi hi ka sawi dawn em? A tawi a tawi mawi thei ang vel khan han ti la. Sawi tawi nia thiam a har a. Tuna Rich Dad Poor Dad hi lehkhabu lar tak a ni tih ka hria a. Chu a bu neih theih dan kha ka ngaihtuah a, online ah ka zawng a. Chumi ah chuanin ka hmu a, online atanga ka chah a nia. Ka lehkhabu hetianga englo hi chu New York best seller emaw international best seller emaw tih hi ka chah chhuak thin a, chu chu tuna mi pawh hi ka chah chhuah a ni a. Kan chhiar kha ka rin aiin a bengvar thlak a, sum leh pai chungchangah Mizo te hi kan la I harh tawk lo a, kan la fing tawk lo a, kan la hre tawk lo riau mai a, chuvangin Robert Kiyosaki-a te lehkhabu hi khatiang kawnga tha taka min kaihruai thei niin ka hria a, kan chhiar zo kha a nei leh ta tan hian ka it ta riau mai a, chuan kan letling ve leh ta rawi a. Chu chuan ti hian kan puitlin ta a ni. Khan Sangisawm pakua ah khan lehlin tha lawman a lo dawng tawh tih kha chu nichina a hma lamah khan kan sawi tawh a. Lehkhabu lehling tur hian a lehkhabu lehlin tura an tawng hman leh a lehlinna tur tawng kha thiam kawp a ngai a. A nihna takah chuan a lehlinna tur tawng hi thiam zawk a ngai nghe nghe a. Hetah hian harsatna emaw Han buai deuh phat, han mang an deuh phat emaw te i nei ve em? Nei te reng mai. A dik tak chuanin Sap tawng te leh hei Mizo tawng ngei pawh hi ka thiam lo khawp mai a. Pu JF Laldailoa dictionary te, Google te tin a chang phei chuanin Oxford dictionary te ka keu nasa a ni. JF Laldailo dictionary hi Hei hetah mobile ah hian ka install bawk a, a rim tlauh tlauh khawp mai. A nih chu. Chu chu anni letling tu hmasa a thiam ho chuan ti hian a sap tawng kha an en a, typewriter ah khan ti hian an chhu lut nghal zar zar mai tih te hi ka hria a, Pu PL Liandinga te pawh tin Jeff Laldailo te pawh. Mahse Chutiang chu a theih ve lo a ni tih hi ka tih ve chin khan ka hria a, a hrehawm ka ti khawp mai a. Tichuan, a zawhna dang lehah chuan, Tuna lehkhabu lehlin tur i thlan chhan ka zawh tum che kha i sawi thawi deuh tawh a. Chu chu Mizo tan hian lehkhabu lehlin tur hi eng ang hi nge thlang ila tha i rin? A, tuna lehkhabu tha thlangtutena an category an siamah khanin, a criteria an sawiah khanin, Mihring min kaihruai tha thei, kawng tha lama min kawhhmuh theitu lehkhabu hi kan thlan tun ber nia kan ngai deuh hlek a, tuna pa hausa pa rethei tihah pawh khanin sum leh pai hi kan nitin mamawh a ni a, khami hman dan kan lo thiam theih nana min kaihruaitu a ni a, chuvang chuanin Kan nitin nuna min kaihruai theitu lehkhabu hi lehlin hram hram hi chu a tha ka ti. A dik e. Chu chu keini pawna kan sawi thin a nia. Sap tawng lehkhabu tha zawng zawng te hi Mizo tawng hian awm ve vek se tih te hi kan duhthusam a nia. Kan la tang tlang zel ang a. Tikhan a tawp berah chuan tunah hei helai hmunah hian chawimawina te lawmman te pakhatna Kan tih ang chi te ni ta ka tih angah khan lawmthu han sawi leh eng emaw mipui hriata han sawi duh te i neih chuan lo ngaithla leh ang hmiang. A lawmawm e. Hei hmasa berah chuan nia chak lo tak chunga tun thlenga damna min petu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Ka van nei khawp mai a, Hriselna kawngah hian hei kum 20 kum 30 chung vel chu hospital ah hian ka lut tawh lo a, damdawi pawh hi ka ei ngai vak lo ni antibiotics te hi. Chuvang chuanin khatiang khawpa hriselna min petu Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Tin, hemi lawmman buatsaihtu Mizo Writer Association te hi. An chungah hian ka va lawm teh lul em ka ti ni. Kan hotute hei ka hmelhriat tha tak tak vek an nia, hei kan advisor te pawh mizawm tak tak Buhluna te pawh hman atanga hotu ena kan lo en thin an ni a. Tin, Pu Zuala thil hriat dan te pawh hi a fak awm ka ti. Tianga lawmman inbuatsaih hi a lawmawm ka ti a, tin kei tehlul hetianga lawmman la thei tura min han thlang, min thlangtute pawh a lawmawm ka ti a, lawmthu tih tak zetin thinlung leh tih tak zetin ka hrilh cheu a ni. Tin chu bakah chuanin lehkhabu siam hi a lo na mai lo ang reng a, edit hi a lo ngai nasa khawp mai a. Keimahni na kan ti zawh a, kan han edit leh pawh hianin siam that ngai hi lo tam a ni. Tuna interview min petu pawh ina a sawi ang deuh khanin keipawh khatiang system a sap tawng hetah ka dah a, computer in hetah a Mizo tawngin ka ziak a ti khan khatiang a ti vek kha ka ni tawh a maw? Khang kha Chu Pu JF a dictionary te nen tangkawpin khatiang hian ka ti thei ve a. Chumi ah chuanin edit kawngah hei kan nu hian min tanpui nasa a ni. Kan nu hi chumi chu zia zawm tur a ni em? Zia zawm loh tur a ni em? Tiin ka zawt fo mai a, ani hian nasa takin min tanpui a, edit kawngah pawh chuvangin ani hnenah pawh hianin lawmthu ka sawi mawlh mawlh bawk a. Tin, ka chhungte pawh hian mi an support tha khawp mai a. Tin, chu bakah chuanin vawiin a lo kal zawng zawng te, tih mi program min rawn telpui tu zawng zawng te inzavain lawmthu ka sawi a. Tin, ka lehkhabu lo ngaisangtu, lo ngaisang der ve tu te leh min lo leisak Tu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a, heng tuna ka release tur min release sak ta khawvela pahlim ber tih pawh hi thawnthu ngaihnawm tak Auschwitz camp an tih kha mi Juda te suatna hmuna Juda te German hoin Nazi party ina an suatna hmunpui atanga tlan chhuak Bena an ti mai a, Ben chi chumi ina a ziah chu nia a tlan chhuah dan. Khami atanga tan chhuak kha khawvela pahlim berah a inchhal ngam a ni. Chuvang chuanin a thawnthu hi a ngaihnawm a, tin mi a fuih tha em em a ni. Lungngaihna leh manganna karah pawh hlimna hi a lo hmuh thei a ni tih he lehkhabu hianin min kawhhmuh a, chu chu lo chhiar ve vek turin duhsakna ka duhsak cheu a. Chuanin a tawp ber atan chuanin hei kan pute, kan hruaitute in zavai chungah tih zak zetin thinlung takin lawmthu ka hrilh cheu a, hetiang programme pawimawh takin han buatsaih thei thin hi A lawmawm ka ti. In zavai chungah lawmthu ka sawi e. Le, ka thut hmain a tawp nan tawngkam hnih khat lek. Zirlai pathum bik hnenah hian sawi loh theih loh thil pakhat ka nei a, chu chu tuna pakhatna in nih theihna te, lehkha in zir theihna te, tuna Lawmman in rawn tawn theihna, in lo kalna kawng zawng zawng leh in ngaihtuahna zawng zawng siam saktu che u in hre reng dawn nia. Chu chu theihnghilh miah lovin chu chuan vana hawl a ni tih kha in thinlungah pawm reng ula ka duh a, chu chu hlawhtlinna zawng zawnga hlawhtlinna ropui ber a ni tih in hnenah ka chah ve duh che u nih chu ka lawm e. A kawngtu Pu Lalsangzuala kha University a Professor, Assistant nge Associate? Associate tu em? Zirtirtu ti mai rawh. Aw, zirtirtu a ni. Professor a ni tawp mai. Mithiam tak a ni a. Ani pawh hi kan President Pu Zuala ang deuh bawk a nia, thil hi a hria nia aw a la naupan ngaihtuah hian kei aia naupang daih a thil hriat lamah chuan ka u u leh u leh a ni i chutianga mi thil hre mi chu ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan A kawmtu leh a kawma te chungah kan lawm e. Kan program a tawp dawn tep tawh a, amaherawh chu ka lo sawi lawk lo va, kan lawmman hming putu te chhungkua atangin Chaw Pasena leh Lalmama te chhungkua atangin ka ti bik ang a, a duh piang thusawi hun chu ka hawng dawn lo nia. Amaherawh chu Chaw Pasena leh Lalmama chhungte atanga sawi duh nei an awm chuan pahnih khat tawi deuh hlek a, sawi duhin awm chuan chumi sawina hun chu kan hawng leh ang a, ih in din mai loh a, a reh vang vang chuan ka ding leh thuai ang, chuvang chuan rawn ding thuai ang che u le hawng nghal ang. Ka pu hming dai lohna turin sap tawng ten an ziak a, Mizo lo ka ti ang reng khawp mai, writer tih te khi Mizovin dah zawk thei se ka ti a, heng ho in inbuatsaih hi lawmawm ka ti a. Tin a dawngtute pawh fel tak tak, hei hmeichhe naupang mipa hian awm lo hi pawi ka ti a, an dawng thei te ka lawm a, ih anmahni chungah pawh lawm thu ka sawi he rawn kal a, hlim takin prize te a rawn dawng a, lawmawm ka ti a, hetiang hian nakinah hian kan ti reng thei lo ang tih pawh ka hlau a, pawl sawm hi nakin lawkah chuan la paih hunah chuan Ka pu hming te dai lohna turin kan hruaitute hian engtin emaw up danin chu an la hret mai ta ila. Nakin lawkah chuan pawl sawm hi awm tawh lo turah ka ngai a, khatiang khan enge Mizo i a rawn tih chhoh zelna tur khan kan pu hming te, Pu Lalmama te a tute pawh hming dai lohna tur khan kan Mizo ziaktu insuihkhawm pawl hian Ngaihtuah dan rawn nei thei se tha ka ti a, vawiinah hei hun lo awm tak kan hmang a, khaw tha te, ni tha te, boruak tha tak te kan nei vangin a lawmawm ka ti a, tin hei naupang te tein ka pu chawimawina an dawng thei hi ka lo awm hle a ni tih kha tawi te kan sawi a ni. Ka lo dinchhuahna chhan chu thil dang. Sawi tur teh vak pawh ka hre lo a lawm thu tih tak zet a, Lalmama tu leh fa te hminga sawi ka duh a. Mizo Writers Association hi ti tha tak zet a, kum eng emaw zat chhung chu kei hi ni chhungkua hi Mizoramah kan awm thin lo va, hetiang programme ah An siam ve thin tih hi chu chhungte a bik takin ka pu, ka nu nau Lalhmingthanga Nachinan sawi khan rawn sawi zel a, tel ve thei thin ula tih te leh ani pawhin theih pa tawp a a lo support thu te min hrilh thin a, tun hi keimah chuan ka vawi hnih telna a ni a, Aizawl Hrangbana College ah khan Pu Zuala kaihhruaina niin ka hria, ka tel tawh bawk a, tin video ah te leh TV ah te ka hmu zeuh zeuh a, Pu Zuala hi sawi nawn leh ve deuh chu ngai ni, ka pu chanchin hi chhiar ang mai hian a sawi zar zar zel a, a sawi apiang hian a chi dang deuh, a thu repeat ni lo hlir hi a sawi a, chuvang chuan a thil hriat a chiang hle niin ka hria a lawmawm a. Tin, Mizo Writers Association hotupa a nih bakah Language Board Chairman an ni te pawh hi a ni awm reng a ni tih kha mimal takin tunah kan sawi a. I Pu Lalmama tu leh fate hi ngaihlo lamah min lo ngai lo ula. Hetiang literature lampang ziak leh thu leh hla ziak lampangah te hian kan nep ang reng khawp mai a, a han ti ve thin pahnih khat bak hi chu kan awm mang lo va, a ti lo te pawh hian eng nge ni interest la a tih tak zet a, a zirtu emaw tal han nih te pawh hi kan profession ah te pawh hian a lang lo ang reng khawp mai a. Chutiangah chuan a inthlahrun awm ang reng a, chutiang kara hei pawl zahawm tak maiin ka pu Lalmama hming daih lohna tur leh a contribution Mizo language development chungchanga contribution a neih ve te pho langa hetianga hun programme tha tak tak te Tin publication tha tak tak te pawh Mizo ih Nge ni ziak leh chhiar lama tui mite an hming pawh ka hre ve teuh mai. Pu Zuia te, Pu Ariel Thanmawia te ho te an ziak te hi ka pu chanchin ngei te pawh hi an hnen atanga hriat a chhiar mai mai te khatiang kha kan ni a, a lawmawm ka ti a, hetiang ang i tunlaiin TV ah te nge ni social media ah te tam khawp mai a hlawhtlinna nei ho lehkha zir taima leh mithiam ten board exam a an tih that chungchang te Mizoram Combined Civil Services exam a tih tha ho te leh an interview hrang hrang te an profile te kan hmu a kan ngaithla a mi lo puitlin zia te Mina thil ti tak zet an beih nasat zia te kan hmuh rual rual khan keimahni culture ngei mai, keimahni thu leh hla ih ti nge ni development sang leh zual nei thei tura khatianga Mizo Writers Association leh chutiang lama tuimui ten tih tak zeta Hetianga hma an la hi lawmawm tih kha Pu Lalmamatu leh fa te atangin kan sawi ve duh nia. Helaia lo kal zawng zawng chungah lawmthu tharin kan sawi ve leh e. Le, thu rawn sawitute pahnih chungah khan kan lawm hle mai. Le, tunah chuan kan program tawp ber ah kan kal tawh ang a, nichina appointment ka siam kha. A tawpa lawmthu sawi tur ka ruat kha kan ko tawh ang a, Professor JV Hluna kan hotupa, kan Senior Adviser a ni a, an in lawmthu sawina hun an hmang se la tichuan kan hun kan ti tawp tawh dawn nia. Appointment ropui tak min petu kan Chairman chungah lawmthu kan sawi phawt a. Tin, hei kan naute Anjana leh Melody leh Sawmi nangmahni awm lo ula chu vawiin function hi kan nei thei dawn lo a ni. In ti tha khawp mai a lawmawm. Lunglen te tuarin nu te ngai tawk lekin helai hostel ah te hian awm a nia, ṭah chang te pawm ṭhin lo maw? Chu tua chhuak vek a tiang in rawn thleng hi lawmawm kan ti a, tin lawmman petu Pu Chaw Pasena thlah te hei an rawn kal tawm nual a, kan veng an nia kan hriat an ni a, Chaw Pasena hre hman lo mai la, a nupui te chu kan hre ve chiang em em hman a, an lawm em em a, tuna vala nasa ang deuh khan kan zir dan hian ti danglam an ti danglam a. Matric te hi Modi hian a nuai bo mai anga tih te hi ih exam awm lo a, kal chho a, 12 atang chauh a ih board exam te ti mai anga tih daih a awm nga. Marawh chu thil chaw pasena te chu Mizo awm chhung chuan hriat reng tur a ni, hriat rengna chi hrang hrang a awm zel ang tih ka ring a, in ti tha kum hrang kum dang dangah Aiawh hrang hrang te in rawn kal thin bawk a, tin Pu Lalmama thlah te Dalte hi a sawi ang khan bank ah hian Africa ah no sorry France ramah te thawk France ah te rawh France ramah te thawk a Mizoram ah hian a thawk mang lo a Mizo bank a thawk ah chuan kai sang berin kan hre ve ringawt a chutiang ang chu a ni a lawmawm takzet. Tin, Pu Rinzuala hi a sawi ang khan an naupan lai atangin Shillong-ah a pa Pastor, Central Pastor a ni a, kan hre em em a, a u Para hi kan ai nau deuh mah se Saitual Headmaster in a pension a kohhran upa tangkai tak a ni bawk a, chuan an naupan lai atangin nungchang tha sakhaw mi mawi khai taka sei lian chho an ni a, tiang anga sawlai railway out agency a thawh lai Hebrai tlangval a translation te pawh kha ka lo hmu thin tawh a, ka dawr ka dawr ve tawh thin a chuan lai te pawh chuan A fapa thih te hi kan hria a, mahse a hran pahin kan ral lo hi nuam lo ka ti reng a, chu chu kan inpuang a ni. British Army ah a awm a, Mizo British Army a kai sang ber ni hialin ka hria a, a chhun tlat mai a, pawi ka ti em em. Mahse hei mahni intihhlim nan ti mai ang occupation engagement atana lehkhabu translate chho a ti chho zel hi lawmawm ka ti. I pan jacket min pe a, chung pawh chu ka la nei reng a ni phawt mai na. Tin, an chhungte lo kal khawm zawng zawng te ih kan lawm a, kan hriat te kan hriat loh te ih hetiang anga kan hun pawimawh in rawn ngai pawimawh a, in rawn kal hi lawmawm kan ti a. Kan next programme ah pawh July thla kan programme ah pawh in lo kal ve vek anga kan lawm tur hi ih kan kum engzat na nge kha? Kum zan a. Aw. Zef kum zan. Aw Zef Laldai lo a ngaisang chu lo kal vek mai tur a ni mai a. Pu Rinzuala'n a dictionary kheu reng a tiang deuh khan a len tawh len tawh thleng hian Zef dictionary hi kan dah reng mai a, engtin nge Mizo tawngin a tih tih hi chu chu kan programme leh a ni a, tah chuan in lo kal vek ang a. Tin kan hotute Pu Zuala te kan chairman te pawh an committee loh zia kha kalchhan tham hin hrim hrim a nia thil tihna an thusawi hi. Tin, U Thangliana hi Bill Thangliana hi a hranpain in hriam ka hre lo va, an ding ve leh reng reng se la kuti beng dur dur teh ang. Aw, ding rawh, ding rawh, aw. Nang mai ni vang ringawt in, aw. Hei hi Mizo tawnga Academy of Letters vel Kan thi ti tih tawh min rawn chawk nung tu a ni Monday leh atangin rawn chhuk a, min rawn ti thang harh tu a nih avang hian Thi thi kai tho tu. Aw, a kan dam lo min rawn kai tho a ni ber mai. Chuvang chuan a chungah hian a hran pah hian kan hlawm em em a ni. A tin kan tlangval, a tlangval pawh a ni tawh lo Sangzuala hi a interview na kha a thiam ka ti a, a lawmawm ka ti. Chuvang chuan vawiina kan program zawng zawng hi lawmna tur hlir a lo ni e, ka lawm e. Tikhan kan program chu a lo tawp ta a, tihian kan ṭin tawh mai ang a. Aw thlalak a la awm a. Thlalak Proficiency Prize dawngtute leh Translation Award dawngtute kha leh MWA hruaitute thla kan la ho vang a, tichuan kan ṭin tawh dawn nia, kan zavai chungah kan lawm e.